taka thil thleng beh chhan a ka zi a ni a, a nihna ang anga sawi lan vek remchang lo thil tam tak a awm avangin thil thenkhat hi chu a anpui nena thlak thleng ka nei ve nual a ni tih min lo hriatsak hmasa dawn nia. Nikhua ka hriat ve hma hian ka pa hi boral tawh a, unau hi mipa pahnih kan ni a, ka naupang zawk a ni. Ka pa thih lai hian kum hnih chauh ka la ni a, engmah hriat a lawi ka nei ve lo. An sawi dan chuan i pa thihna kha i hrethiam si lo va, kaihthawh tumin a hnar i kawm sak a, i nui vak vak an tia, engmah hre ve hek lo le, ka nui ringawt thin. Pathian zarah kan van nei a, ka pa kha hna pangngai nei, a service lai boral ni vangin hamthatna kan neih pakhat chu an fate sawrkar hna thun ve kha a ni a. Chutih rualin ka u kha lehkha zir peih thlawt lo ni vangin ka pa kuata sawrkar hna thawh ngei theih nan pawl riat kha kum 16 a niin a pass ve hram a, kum 19 a niin fourth grade peon ah a lut ta a ni. Ka u nen kum rukin kan inthlau va, ka nu kha nu chak tha hrisel tak a nih vangin hna thawk thei phian bawk a. Ka pa boral tawh mah se kan harsat pha em em chuang lo va, kan khuaah in pangngai ve tak neiin kan khawsak pawh mi pangngai ang kha kan ni ve mai. Zirna lam hi ka chem kalna ni lo mah se school ka ban vaih chuan ka nun keimah lo nei tura min sawi thai vangin mahni a lo neih zuam hek lo le. Peih lo chung chung khan ka zir lui tang tang a, Pawlsawm ka pass hma kha chuan zirna hi ka tui ngai lo. A chhan chu science leh mathematics kha ka tui thei thlawt lo a ni. Pass na khawp chhan pawh ka harsat a, formula te kha bai hat vak vak mai la, a hmanna hun leh a hman dan tur ka hre chuang lo reng reng. Engtin tin emaw ka inham kai ve hram hram a, Pawlsawm kum hnih ka beih hnuah ka pass ve tawk a. Chu pawh mathematics ah ka la supplement hram a, chuti khawpa zirna lama bang bo si kha higher ka kal chho va, ka tui loh ber leh harsa ka tih ber zir ngai ta lo bawk a, nuam ka ti chho tan ta hle a ni. Kan khuaah pawl sawm thleng bak a awm lo vangin Lungleiah hostel a awmin pawl 11 leh 12 ka va zir a, tha taka pass vein Aizawl lamah BA kal chhunzawm tumin ka inpuahchah ta a. Heta tang hian ka nun chu nasa takin a inthlak chho tan ta a ni. Hmeithai chhungkua mah a ni la, eng kawngah mah ka thla pha ngai lo va. Ka nu leh ka u ten min hmangaih a, zirna ka tui chho tak tak phei ka chu min back up hneh em em bawk a. Phaia min dah te hial an tum a, mahse keimah zawkin ka zuam lo vangin ka awm ta lo mai zawk a ni. Tichuan Aizawl College ah admission te ka hmu ve ta rup mai a, Aizawl College han tih rih ngawt pawh kha ropui kan tiin a lut thei nih kha nuam kan ti ve viau bawk. Mahse ka tan harsatna in tan chho ta chiah a ni. BA first year ka kal tan chiah tia ka nu chuan insawiselna neuh neuh nei vangin Aizawl ah rawn phei la, inentir mai rawh ka tih vangin a rawn phei ta a. Kei kha ka thianpa nena in luah dun kan nih vangin harsatna engmah awm chuang lo va, Lunglei chu hnai zawk mah se Aizawl chu Aizawl nge nge ka tih vang a nia. Ka nu pawn a lo duh ve tho vangin ka u Lunglei hnathawk chuan chawlh laiin a rawn hruai ta a. A rawn thlen tirh pawh nat hmel em em si loh kha kan in entir a, thin cancer a nih ringin test hrang hrang te an ti a, rinang ngei ngeiin thin cancer chu a lo ni ta a nih chu. Chuta chhapah zain awmzia nei tam tawh dawn si lo va, inzaina lama chau zual anga a nun a tawi phah zawk ang tih min hlauhpui vangin doctor in engmah hrilh lo law law turin min ti a, khatih lai kan unau rilru hah leh hrehawm ti lutuk kha ka inkhawngaih thin. Ka nu hmel ka en khan rei lo te ah min kalsan dawn tih chiang reng mai bawk si. Ka na vawng vawng a, ka zirlaiin ka rilru luah thei lo reng reng. A rukin ka tap ka tap thin. Ka nu chu engemaw chang a that hmel deuh si, chauh thut nat thut nei ni vangin an rawn thlen hlim a that hmel viau ang a lang si kha. Thla khat dawn kan bula rawn awm takah chuan a chauin a dik lo telh telh mai a. A cancer in a ei chhe hle tawh tih a hmel a lang nitin a ni ber mai. Ka u la chawl reng thei si lo va, rilru khing bai deuh chuan min hawsan ta a. Ka nu chu ka kiang a awm rih mai tur ka ti vangin a awm ren rawn a. Class ka la lo tul ve bawk nen enkawl hram ka duh ve bawk si a. Khatih lai ka inluahpui ka thianpa lakah khan ka inthlahrung thin khawp mai a. Ka nu lah zual telh telh a. A na chhuak zing telh telh mai si. Na chhawkna jection turin nurse kan ko reng mai ni. Amah kha inhrethiam a ni ang. Matea thil dik tak min hrilh rawh, ka cancer tiraw a ti thin a. Cancer lo ve, i natna ber hi hriat a harsa a. Phai doctor rawn kal ve leh en dawn che lawm tiin dawtin ka hnem char char a. Lehlam hawi mittui kha per sak sak chang kha a va han tam tak em. Ka thianpa kha a fel em em a, a zirna bahlah nasa tih ka hria. Lunglei lam mi nia, lunglei ka awm laia ka hostel awmpui thin ka thian tha ber ni zui ta a ni bawk. Ka nu chanchin chu chhungte a lo va hrilh a, ser thlum te, lakhuih thei, balhla te, ka nu ei tur an rawn thawn teuh mai a. Khatiang rawt dip kha ka nu ei theih ber leh ei duh ber kha nih miau vangin mahni thar chhuah ve si loh chuan a lei lei ralah chuan a to ve si a. Ka thianpa chhungten an rawn thawn thin kha ka van lawm thei tak e aw. Thlahnih ka enkawl hnuah chuan ka nu chuan amah inhrethiam ka ti mai. Mate, rei ka daih tawh dawn lo. Hetah zan khat mit chhin tawk ta ila, mi kan ti buai nasa lutuk dawn, kan khuah min hawpui mai rawh. I u la chawl thei tawh awm si lo va, nangman min dawm hlum ang che a ti a. A boral laia bula ka awm loh kha a hlau hle a ni. Kei pawhin sawi tur ka hre vak lo. I thi dawn hleinem, phai doctor a lo kal tep tawh alawm. Mahse, in lamah i thla muang zawk dawn a nih chuan ka pheipui ang che. Aizawl chu duh leh kan kal tha leh zawk mai dawn nia ka ti ta a. Khang lai kha sumo service rawn lar chhoh hun lai kha a ni a. Seat lai pali kha kan hauh tawp a. Ka nu nen chuan chuangin ka mal a kham a, kan inhruai haw ta a ni. Kawng tluan khan ka nu hmel kha ka en a, a rukin ka tap leh thin. Na chhawk na in a chhawk lai a, a muhil te kha ka en leh ngawih ngawih a. Midang ka hmai zah zo tawh lo, ka mittui hi tla zawih zawih reng ringawt mai ni. Tlangvala pumpa, mahni nute thi chhawng a let reng, mittui tla reng bawk si chu. Ka chuanpui te pawh chuan min khawngaih bawk a ni ang, min kan liam liam a, ka lawm khawp mai. Kan khua kan thleng a, kan in chu luah lumtu awm lo vangin a lo thing riap a. Thenrual tha ten min lo hmuakin ka nu chuan rawn be liam liam a, mahni khuaah mahni in ngeiah thenrual tha te nen an inbe leh thei chu ka nu kha hlim tih hmel a lang a. Aizawlah ka lo awmpui rei lutuk a ni aw, ka zirna ka lo ngai pawimawh lutuk a ni, lo hawpui vat zawk ila a nun sei deuh ang mawle tiin a boral hnu te khan ka ngaihtuah nasa thin. Nitin hian inleng kan nei laih laih reng a, amah tawng tha peih tawh lo mah se a na chhuah loh lai chuan a thiante ho titi ngaithlain a nui leh var var thin a. Ka nu nui hmel ka hmuh piang khan a nui hmel ka hmuh hnuhnun ber ni thei sin tiin ka lo inngaihtuah lungpuam hman ve ziah. Veranda a rukin mittui ka va hru leh thin. Mipa ve si pachang lo lutuk min ti mo la, ka dem hauh lo ang cheu. Ka nu nen hian Pawlsawm ka kal lai pawh khan kan la mu dun a nia. Hostel ah ka awm san a, ka haw hmasak ber zanah phei chuan min kuah zan khua thak. Inkhawm kan kal dun a, kan haw dun leh a, eitur kan siam dun a, inchhungkhur chet engkim min zirtir a. Pa tel lova pawmsei len ka nih vangin a pangti chawr pakhat ang hial ka ni. A nihna takah chuan lunglei ka awmsan dawn zanah te phei kha chuan ka muhil tawh emaw tiin ka bianga rawn chul a, a tap keuh keuh tih ka hria. Mahse hma lam pan zel tur leh kan nufa ho tana tha tur a nih miau vangin phur hmel takin min thla. Mahse motor ka lut tur chiah kha chu lehlam hawiin a tap ru tih ka hria. Ka thiante chuan meizial an zur vek, ka zur ve chak lutuk, mahse ka nun meizial rim a tih theih loh vangin meizial i zuk chuan ka bulah i mu thei tawh lovang, i u khumah sawn i insawn phei ang min ti vangin a bula mut ka duh si a, vawiin thleng hian ka zuk loh phah nghe nghe a ni. A thusawi ka hnial ngai lova, kut min thlak awm pawh ka hre ngai lo. Thu tha erawh min hrilh nasa a, a innghahna ka nih zia leh nakinah ka fate a la awm ang a, pi la ni veng a tih te thlengin a duhthusam a sawi ve thin a. A sam thur bem te kha ka chul mam sak a, a taksa chak tawh lo vangin khawsikin a man hma si a. A sam te chu balin rimchhe hle mah se kei chuan rimchhia ka ti phal lo. Duat takin ka chul a, ka khuih mam sak a. Mate, Buihte, I college kal hun ka nghahhlelh ve teh reng nen ka ti buai vek si che a, a ti a, a inthlahrung em em a. Tum khat phei chu chuti a sawi leh chu ka insum zo lo va, a sam ka khuih sak lai chuan ka tap paw hawk mai a. Nu ka ti a, ka kuah a. Kan nufa chuan insum thei lovin kan tap dun ta a. Ka awm loh hunah chuan i lo pachan viau a ngai ang. Kan chhungkaw aiawhtu tur i ni tih hre reng rawh, a ti a. Kan inkuah a, kan tap dun a. Mate, i fate ka hmu hman lo tur i hreawm ka ti. Han hmu hman ve ila ka van ti tak em, a ti a. A mittui a dir zung zung a. Inhnem tur bik kan awm chuang lo. Kan nufa chuan mite hriat hlau siin kan tap dun ngat ngat a, ka hnem thiam tawh lo, hnem ngaihna pawh ka hre tawh lo, awm danah a inhrethiam vek tawh bawk si. Nu min kalsan miah suh aw, i awm loh chuan engtin nge ka awm ang, dam leh hram rawh ka ti a, ka tap nasa lutuk kha, inleng te lo luh lai pawh ka lo hre lo va, an rawn khuh khak khak takah chuan inthiam lo deuhin ka nu chu mutna ka siam that sak a. Khat atang khan ka nu chu dam rei tawh lo. A hniam telh telh avangin ka u ka chah ta ngawt mai a. Ka u rawn thlen atanga ni hnihnaah tlai khat chu ka nu chuan balhla khan rawt dip leh teh u, ka ei chak em mai rawn ti chhuak a. Ninga vela ka engmah lut tawh si lo va, kan unau chuan kan lawm em em a. Ei chak a rawn nei ringawt pawh kha kan tan chuan lawmna a tling a ni. Ka u chuan balhla chu plate ah rawt dip sakin ka inthir fianin ka barh a, ni danga a ei aia tam fe ei hnuah pawh ka la kham lo han siam belh leh mai teh u a ti leh a, keini unau la inhrethiam hek lo. Pathian thil mak tih rawn langin ka nu chuan dam lama pan dawn a nih hi kan ti a, kan unau chuan kan hlim a, rilru tawngtainain Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh nghe nghe. Ka uina rawt dip sak leh hnuah chuan ka pe leh a, rinai tak chuan a ei tam tawh lo. Ka puar hle mai a ti a, a muhil siai siai a. Inleng lo kal apiang te hnenah khan ka nu thil ei chungchang chu kan lo hrilh a, a van kai chaw tur a ni ang tih reng kan hrethiam pha ve si lo. Tlai dar nga vel atanga tui taka muhil chu zan dar sawmbawr velah chuan a rawn che dat dat a, a rawn meng a, engmah hmu lo tih hriat takin chung lam a melh a, vawi khat thawk a la hak a, min kalsan ta a ni. Khang lai zawng zawng khan mite chuan zanin chu kal tawh mai ang a tiin min lo menpui kha lo nia, kei la inhrethiam hek lo. Ka hrethiam lo ka ti tak nain ka nu kha kal mai tura ka dah loh vang zawk a ni mang. Kan nufa khawhar lutuk mi rawn hnemah ka ngaisa thliah mai a, thenawm khawveng chhungkhat laina te kha an lo inring ru ṭham zawk kha lo nia, an lo fel hlawm ngawt mai. Pa tel lova chawi len tih takah min kalsan vat dawn tih hre mai la, a kal takah meuh kha chuan ka tuar thiam lo va, tumah ka zah zo lo bawk, mahse ka inchhir lo. Ka thinlung a awm zawng zawng pho chhuak a, ka nu ka thlah kha, pachang lo min ti mahse pawi ka ti lo. Tu nu mah a ni lo va, ka nu nia, ka duh duh danin ka sun ang a, ka tap ang. Ka nu thihna avang hian engmah ka ti hlei thei lo va, Inchhungah hawi kual ila, ka nu sul hnu hlir veranda va chhuak ila, ka nu saron par leh a sap pangpar khawi te kha ka nu sun ve ni awm hrim hian an lo vuai chan mai ni hian ka hmu a. Kawta kan ar thla nak nak te chu ni dangah chuan an rilṭam an chiar nak nak zel a, chawpitu ber ka nu boralna chu hrethiam ve ni awm tak hian an ngawi ṭhiap mai a. Thihna nghawng hi chu van na tak em? Mipa hi ka pa zo lo a ni. Ka u erawh puitling tak tak a ni tawh a, pachang takin a tuar a, engkimah sawisel tur awm lovin, ka tih ve tur awm miah lovin min chet khalh vek a. Then rual tha te lo chhawn leh lo biak te, ei inngaihtuah thlengin engmah ka ti ve lo. Ka awm mawl tawp a, thlanah ka va tap leh a, ka thiante lah in min hnem thiam bik lo, min zui dam dam a, ngawi rengin kan kal diah diah a, thlanah ka tap a. Min lo nghak a, min haw pui leh a, kan thu khawm a. Ka nu fel an tih zia leh kan naupan lai chhun thingpui min lum sak thin dan te, ata min kan sak thin avanga mahni inah pawh chhun thingpui in duh lo a, kan ina kan awm khawm laih laih thin dan te sawi hovin ka nu chanchin tha lai an sawi chhuah khan min hnem ve viau in ka hria. Tichuan hun a lo kal zel a, ka kum hmasa ber chu ka lost ta phawt a, ka nu sunin hun ka hmang kum tluan bawk a, ka thiante ho chu Zirna chawlhsan deuh vek tawn ni vangin khuar inriak anga an rawn riak lut kha kum thar hnuah Aizawla ka phei leh hma kha chuan min awmpui a, buhfai an rawn keng khawm a, an chawhmeh neih ang ang rawn thawh khawmin ka thian tha zual pali te nen kha chuan chhungkua ang maiin kum tluanin kan khawsa a, anni kha awm lo ta se ka lu sun lungleng kha ka nu zui tumin khawi kha mah emaw tuiah emaw ka zuang tha daih duh khan ka ring thin. Zanah min lenpui loh chuan kan inah mutna kan pha a, kan indawl chu a, kan ri ve laih laih a. Kha khan ka lu sunna tam tak min chhawk bawk a ni. Thian tha te hi an lo hlu ngawt mai. Tichuan kum a lo thar a, ka nu enkawl nan kan pawisa neih ang ang te kan hmang fai ti tih tawh si a. Ka u min nawrna avangin Aizawlah chuan phei leiin bul ka va tan leh a, a harsa tau tau khawp mai. Inreng taka khawsa chungin BA first year chu ka zo va, second year pawh harsa em em lovin ka zo leh a. Final ka kal kumah chuan ka u chuan nupui nei a tum ve ta si a, ka huphurh ngei mai. Pangchang takin ka graduate hun min lo nghah lawh lawh tur che alawm tiin ka tap tuau nghe nghe. Mahse nau an lo king ve tawh si a, loh theih loh thil a ni tawh miau si a, an innei ta nge nge ni. A nupui neih kha huphurh viau mai la, tam takah chuan malsawmna ka dawn pha. Ka u nupui chu zirtirtu a ni a, zirna ngai pawimawh leh kan unau dinhmun min hrethiam em em tu lo ni hlauh te kha Pathian malsawmna ka ti lo thei lo. Ka u chauhin min enkawlna ai chuan an nupa min enkawl khan hma ka sawn phah nasa a, sum leh paiah inren reng rengin ka khawsa a, lehkhabu pawh lei tha ngam lovin ka awm a, nupa sawrkar hnathawk tih takah an nu lain min ngaihtuah thei si. Final year a lo ni tawh bawk nen ka mamawh ka sawi kha chu min rawn tihsak zung zung mai a, rilru helhkam nei miah lovin BA pawh ka beisei ai thain ka zo ta a ni. Ka nu khan ka tet lai tang tawhin Mate nang hi chu Pathian rawn bawl tur ka hauh che i nih hi aw, zantin ka tawngtai sak ziah che a nia a tih thin kha hre rengin ka u nupui ka ngaihsanna rilru nen zirtirtu nih ve a, Evangelist teacher nih kha ka duh em em a. Tin chu lovah college kan kal ve chhungin Evangelical lamah ka tuisa hrim hrim bawk nen ka u nupui duh dan angin B.Ed te ka zir leh te te a. Chumi hnuah ka tum ang ngeiin Orissa-ah missionary niin evangelist teacher-in ka thawk zui ta a ni. Mahse vanduaina hian min kiansan duh lo reng reng a, mahni phak tawkah rawngbawlna kalpui ve nia inhria a, hlim taka ka thawh mawlh mawlh lai chuan ka u chu nat lawkna em em pawh nei lovin a bathroom lut tur lu heiin a tlu a, na taka lu sawiin a thluak a thisen zam a chat a. Tun angin zai nghalna tur chu awm ni se, an chhan hman mahna le. Hmanhmawh takin phai kal tur an inbuatsaih laiin darkar 48 em pawh ral hmain chatuan ram min pansan ta a ni. Ka hring nunah hian beiseina reng reng ka nei tawh lo va, innghahna tur pa nei lovin nu thlazar hnuaiah ka lo sei lian a. Thawhchhuah ka neih ve hma hovin ka nu chu laksakin ka awm a. Ka innghah ve na awm chhun ka u lah nat lawkna awm miah lovin min kalsan leh thut si chu Pathiana ka innghahna zawng zawng a tlu sawp vek a, ka biak Pathian hi Pathian tak tak a ni lo a niang tiin rinhlelhnain ka khat chho ta a. Min hretute chuan tlangval fel, lehkha thiam, missionary nia min ti thin mahse ka chhungril chu tenawmna hlir hian a khat ni berin ka hria. Heti hian theih tawpin ka nun ka uluk a, meizial tak ngial pawh zu lovin ka awm a, naupang zirtirna kawngah pawh mi rethei leh harsa te tan ka inhawng em em a, ka hlawh chan ve chu midang tanpui nan ka hmangin ka hria. Chuti khawp chuan Pathian tan ka in ui lo va, mahse heti tak mai rawnga ka chunga Pathian chet dan hi lawmna chi ni mawlh lo ka ti a, ka inngaihtuah thinrim a, pawn lamah ti lang chhuak lo mai la, ka chhungril hi rum a, rawngbawlna pawh ka tui tak tak thei tawh lo. Hna dang thua pawisa khawl a, mahni phak tawka khawvel chen kha ka chak ber. Rei lo te ah ka thi ve mai dawn niin ka inhria a, ka duh zawng leh chak zawng pawh ti ngam lova nun hman kha ka tum tawh lo bur hi a ni ber mai. Ka u thihna avanga Mizorama ka haw chu let leh duh tawh lovin, Ka hna chu ka bansan ta a ni. Kan hlawh tam lo va, midang tan ka luang chhuak zui leh bawk nen ka inkhawl tam lo khawp mai. Hna ka zawng char char a, lusun khawhar nen thin te hi chhe hlur mai a. Mahse ka van nei siamin Bangalore lamah hna ka hmu ve leh mai bawk a. Hlawh pawh pangngai viau a, nuam pawh ka ti. Thenrual tha ten min hmu pha tawh lo bawk a, a khat tawk vel han lem ve zeuh zeuh pawh ka ching chho viau a ni. Mahse hmeichhe lamah hian ka nghal lem lo va, thian kawm hian ka kawm mai a, ngaihzawng ka neih ve pawhin a kut hlei zawngin ka kawm ngai lo va. Chutianga nunkhuar rukna nei reng chunga hun ka hman lai pawh chuan mi pakhat biak thin ka nei a, ka thawhpui thin nula fel em em, Pathian ṭih leh nungchang mawi, missionary anga ka thawh lai pawha A ruka ka za em em kha a ni a, min tawngtai sak ziah thu te hi rawn sawi thin a, kei pawhin ka rilru chhungril ber thlengin ka lo share ve thin bawk a, tuk tin hian Bible chang min rawn thawn a, chutianga thian anga kum tel tak meuh kan inbiak hnuah chuan ka nuntui halna min chhuak tu ber niin ka hria, tin ka hmangaih niin ka hre bawk a, ka hrilh ngam lo mai zawk a ni. Zan khat chu ka zu rui lungpuam deuh chuan ka phone a. Ka hmangaih thu ka hrilh chiam mai a, rui chhia erawh ka ni lo. I awm dan hian ka rilru tina lutuk tiin min zilh melh melh a. Ka hmangaih let ve chei duh chuan a hma ka mi hriat ang kha i nih leh ngai ang a ti miau si a. Duh ber te tan chuan tiin kan insiam thar chho leh tan ta a. Khang lai khan zan mut dawn emaw holiday emaw chuan zu ka in ziah tawh. Facebook te a lo chhuak a, a lo chhuak han ti ila kan hmelhriat chho ve ta bawk a. Facebook ah te pawh inthianin kan inbe chho zel bawk a. Ka duhna i nitin a zual telh telh ni berin ka hria. A chang phei chuan phone kal tlangin min tawngtai sak bawk a. Ka nun kha kaihruai hneh viau a ni. Nupui neih hun ka lo ni ve viau tawh bawk a, ka sawipui thin a. Rawngbawlna a tui bawk si, kei lah ka tui tawh bawk si lo. Vawi khat chu intiam rualin Mizoram a haw a inhmuh kan tum ta a, kum thum dawn inhmu tawh lo kan ni bawk a, ka phur khawp mai. Shortcut zung zung tawh ngaw, Pathian zarah kan inhmu leh thei ta a, a hmuiah ka fawhsak ve vang vang kha. Khat atang kha chuan inthlah leh tawh lovin hmangaihna hrui khat vuanin rinawm takin kan awm ta a. Sanghnih 13 kan chhuan kai chuan innei turin thuthlukna kan siam ve ta rup mai ni. Tluang taka inneiin vawiin thlengin hmangaih takin kan la invuan a. Tun thleng hian ka ka ah zu lut leh tawh lova, zuk leh hmuam phei chu la lut chhin lo hrim hrim bawk. Pathian khawngaihna zarah fa pathum nei ve tawhin kei Samagra hnuaiah ka thawk mek a, kan nu erawh in nghah pahin online shopping te a ti ve thin a, hausa lo mai la kan nghei lo va, kan inhmangaih bawk a, kan fate tan nu leh pa tha tak nih hi kan tum ber a ni mai. Ka hringnun kawng chhuk chho zawng zawng ka chhui thin a, tunah chuan kan chhungkuah kei chiah dam awm chhun ka ni ta mai a, dam awm chhun ka ni ta mai a. Ka nu leh pa ka u te laka thisen zawmpui ka neih hnai ber chu ka u fate an ni leh mai a, chhungkhat laina chu nei tho mai la, ka la kan hla vek tawh. Intlawh pawh lohna nana chuan inngaihsak tawn a lo harsa ve bawk a, khawvel thil taka ngaihtuah chuan mal ngawih ngawih inhriatna hi ka la ngah thin. Kei phei chu hnuk no chi ka nih vangin zan thla eng ka thlir chang te hian Ka chhungte khan min ngai ve ngem le, min rawn thlir ve ngem le tiin ka tap leh zawih zawih thin. Kan nu hi felin min hrethiam em em a, ani chu nu leh pa te, a u leh naute an la dam kim vek a, khawsak pawh harsa lo tak tak hlir an ni a, a vannei ka ti thin. Mahse ani chuan nang ka tawngchei vannei ka inti a ti ve tlat thin a, hetiang taka hmeichhe tha leh min hmangaihtu hi tawng ta lo ila, Mahni taksa pawh hmangaih zo lovin zuin a chiah chhe vek tawng ka ring. Khawvelah ka taksa hmuh tur a awm tawh pawh ka ring lo. A chang chuan Pathian hian kan paltlang zawh lo tur nia lang harsatna na men lo hi kan hma min chhawp thin. Mahse kan hneh theih nan hmanrua min rawn pe leh thin. Mihring lam atang chuan kan hrethiam lo va, lungngaia indawm kunin sual lamah ke kan pen a, kan inpal bu nawk nawk thin a. Amah innghat lo thei lova min siam hnuah malsawmna min vut leh si lai hi kan Pathian mak leh danglamna niin ka hre thin. Ka lo tluksan tawhna zawng zawng a inchhirin Pathian hnenah ngaihdam ka dil leh fo thin. Ka fate ka en a, ka tawn ang an tawn ve loh nan nasa takin ka tawngtai a, ka nupui ka en a, ka nu ang khan hmeithai nia kan fate a tulpui ve loh nan Pathian hnenah damna leh hriselna ka dil sauh sauh thin. A then lai ka ziak chip chiar a, a then lai ka ziak deuh zung zung bawk a. Ka thil tawn tawh zinga ka ngaihtuah ngun apiang ka ziak chip chiar ni ber mai. Ngaihthlak dan tawk min lo thiam sak mai dawn nia. Awle, tun atan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a. Like te, subscribe te, min la hmehsak lo ten min hmehsak leh ta ula ka lawm hle ang. Thu thar ngaihnawm tak tak nen ka rawn kir leh dawn a, chuvang chuan min subscribe hi in inchhir lovang, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.